Ka channel thir tu te chi bai le vek ule tun tuma kan movie thir ho tur hi Russian movie sports le comedy in pol I'm losing weight te ni ya konga in like le subscribe kha minan me sak turin ka nge na cheu a movie tira chuan Nizhny Novgorod Russia nula pakhat ania alo langa a bialpa bodybuilder le swimming coach Zenia nen hunrei tak an kho sadun to a ania chu bakeria thok ania wangin eile in a in sum thailo hle anin ton masak ber tum chuan ania chu ala cherin a pian po ala tok ve hlea ma se hun engemaw chen aliam nuwa eile in adu ema wangin weight again na samhan hlea ni kha chu an thiante in neina kalturin an som vea ania chuan thlatam tak a hak tolo a thom hno te chu a hatok tolo ti a hre chuaka tuman an soi chuak ngai lo na in a taksa in thlak danglam na chu a langsar hle ti soin a phun nuwa ama le ama a in hnem vela Zenia point hei hi hrechiang hle ma se a weight gain na sat chungchang chu ania tan thil thalo sensitive tak mai ania wangin a soi du ngai lova ania chuan thom hno a han en kwal lea ti chuan a hak tok ve deuh pakhat chu a muta hlo mai chu a hata chu ti lai chuan Zenia chuan lo muin a bialnu ania kha ani tolo emoti ni om takhian a mel chu makti na ina khata Zenia chuan in neina fitness industry atanga a thian te zong an om ve vek dona wangin ania chu abula om ve tura adu lo thu soya in lama a om reng thei be sein finger vek takin a thlem kwal vela ti chuan ania chuan ril ru ha dam taka in lama alo om tur thule pizza te a order du thu soya ania chuan abula om ve mai turin a thema ma se Zenia chuan nu pathar te lom puina a hlan zo in lama ho ngal a in tiama a chua ma chuan pom kangin do kana a ngata ania chuan fo a han tuma ma se Zenia chuan alo du lova a chua nu chuan thomno hak nuam tak a in bela a ri zong te enin a in buka keji somsari paruk lai mai alo ni chutia a thau chho zela wang chuan hreom ati hlea ma se ati rena om chun chu ni tin tuino khat in mai hi ani atia in sum chu a har sat ve hle tuna po e tur then khat asiama Zenia a ngala in internet te khoi kwal vela chuta chuan in neina Zenia le a thian te thlak a muwa chu thlak chu a han zuma chu thlaka chuan me chena zen zon tak mai le fit tak a mu chuan anin thlau hle ti a hriat awangin a buai ta hlea ti chuan Zenia le nula pakhat thlak a mulea a profile a check lai chuan chu mei chia chuan a fo lai a mu chuan a hlau thong ta hle a thil en lai chu ania chuan da in makeup in noin a in chei nga soka in nei na lampan chuan atlan ve ta ngala a thian thatak Natasha chu hroi turin a kova Natasha point a thau to hle ti a hria ma se atan chuan ania chu alamoi hle a hmaya khoin a taksa chungchanga in rin tok na nei turin a hrila ania chuan in nei na hmun a thlen chuan Zenia chu nulo pakhat nen in nei taka lo lam du na muwa anin kara lutin alam ve ngala Zenia chuan a muin mak ati hlea ma se ania chu alam chun zom zela chu nala chuan lo nuin akal bo ta ani reivak lo nuwa an pani chuan thu dunin ania chuan thil aya Zenia nena chuan engwangin nge nuladang nen in lamdun ti azota ma se Zenia chuan lamdun satlia mai anni thu soin thil dang soya tuma ania chuan soitura anor lui nuwa Zenia chuan ania chu adu tolo thu asil tamaya eile in ti lo chu engma ngai tuale ti anei lo thule atan phurit mai ani thu soibok ania chu amit tuitla
ma se thudang an soile main nu pathar te chuan an ron pana hlim takin ania chuan alo chhona ma se monu chuan ania chu naw a pailo thu a zo chuan ania chuan a thau wanga dulkiar ani ti a in hriat awangin soitu reng a hrelo chu mi hnuah chuan zenia chuan in thlana du sakna a hlana a kalsan ta ani a sin dot le a chuan ania chu anu te in lampanin basa a chuanga mi ten a chunga an ngai dan po ngai tua lovin thunun theilo khopin a trap ta homa anu chu mi pakhat nen an lo in data ania chu alut tlang zela thil diklo a om ti a hria chuan chu pa chuan an ma ni mimal thil soidun turin pona a chu asan ta a ania chuan anu hnena a bial pa in a thawlu tuka wangin a then ti a hrila anu chuan a thawlo thule thunun theilo rulian tak anei ani ti chau alo seya chu a thu sei chuan a ayana sain aril ru atin a hle zana chuan anu sofa amua a phona zenia thalak te chu a en kuala thla enge mozat kalta a thalak po a mubok a thalak chu a han zuma a in thlak nanglam na satdan chu a mu chiang hle atuk zinga chuan Natasha hnena tangin kola donga Natasha chuan ronkal turin a ngena ania chu Natasha balconia mudna asiama chuta chuan anin then thu soin an om renga zenia chu nimin tlai khan abung ro zong da vek turin a local ani ti po a hrachuak bok Natasha chuan a omna tur a mu ma lo chuan a pasal dimas nen ni engemozat an bula om turin an tia Natasha chuan thlamuan tumin a beya ma se ania chu aril ru a hadam theilo abial pahlui nena inzom le adu awang chuan a trapa dimas poin aril ru ti hadam tumin a beya khopui chunga meiche sexy ber ani thu soin ma se ania tranpuinan engma atilem lo zana chuan balconia ariaka atuk zinga Natasha vakala Natasha chuan ania din hun ang chia a thian pakhat chanchin a hrila abial pa chuan a thau to awangin text message mangin a thena ania ang maya mani in sitle she tor ai chuan thlakhat chung chau jima akala ti chuan alo slim tak em thu te a hrila chu tlangwal rethei tak chuan a thutluk na chu poi ati a office chu abula omle tura ngenin pangparin a chei khat ta vek ani ti in a hrila ania chuan jima kalna tur sum anei lo thu a sei chuan Natasha chuan khopui chunga gym zonga kar khat chung free trial a thei thu a soya chu wang chuan a thlona gym kal tur chuan atita ani atuk zinga ania chuan azing tin ti thindan angin thu chamin tui chu a in le a ti chuan anuna avei khatnan jima kalveta ani aman ruate chu aman thiam theinan hun engemo chen apmanga voi engemo za chu treadmill atang chuan atlabok ma se chu tianga a thorim na zong chu voi le khata abo ngal to veka achan chu restaurant a thil a ezia wangani restaurant a thok Natasha chuan a ei tur chu a muin a pai saka darkar ni aya tamtal po a in sum theilo awangin alung oilo hle a thianu chu du thlanna thlang film khur turin atia in lama a ho chuan ania chuan a taksa pumpuya moisturizer a hnoya plastic wrap mang chuan a in zem ta hedrikian chips engmozat a poin pound tlem te ati tlem pha nge a beise zanlai pel nuwa fridge atangin ei tur lak ru ka tuma ma se Natasha chuan aron mana atuka chuan atana thil ri selo ei chu achak tatlat mai hei hi atan chuan a harsale zual hle achan chu bakeria a tho wangani cake a cheilai chuan akut zum tanga kai chu aliak pala chu vele voisom askuat ngala nilengin eile in chuan koma se
a in sum ve thei ta ani tum khat chu cake ei mai thei bula ama chawin oma minute engemozat chu ei tur a ei chan tur siam tumin a en renga a in sum thei tangang lo self pakhat ati chiat nu chuan voile khata cake chan ve chu a ei zo ta veka ania chuan har satna anei ti a hre chuaka compulsive eating disorder nei te tan self help group azonga ti chuan meeting a atel ve thina mei se polling a chuan mipa pakhat chawa oma a ming chu kolia ani ania chuan Angela tin a in mel hriat tira eile in lama har satna anei lo tin dot asoya chu ai chuan eile in lama har satna chungchang thon thu ziak tu ani thu asoya chu an pol chuan chik zoka an din mun ngai tu an tumta eating disorder an nei thu chu an pom haulo kolia chu thinrim tak chuan an mani chu in en turin atia thau tak an ni thu soibok an zinga chuan ama po atel ve thu soibok ania hian har satna anei thu apom du lo wangin journalist anga a in soi hi dot ani ti a soi chiang hle ania chuan phone call dong angin meeting chu a chhuwa sana ma se kolia chuan azui ve ngala kolia chuan an nei bera restaurant a kal turin soma ania chuan ei turnar a har sat ema wangin an kal le ta kolia chuan an mani fitness sponsor ni turin rodna asiama chutiang chuan nitin exercise an lak angayanga engthilpo an ei main anin zotanga an kalchung zongin emotional support anin pethei bokang ania hian kolia thil tum dik tak chu achiang lo na in athil tuma thil harsa a hulawa apumta ani atu ka tang chuan jingtin pak pakhata tan turin an kal thina atira chuan ania chuan kolia bula om chu a hre hleya ma se hun akal zela ataka chuan mi fel tak ani ti a hre chuak ta ni atak sa chu eng ange ani ti le namdang ani awangin azak lova abula huna man chung hian taksa mangai atru zia a hrebel zelbok zo eya piangin anin bia har satna inang anton to awangin in tran puiton thiam tak an ni to bok reivak lova ania chu tlemin arina atla niam ve tana pool party ya akal te hian mei chena le pian thatak tak amu te hian a in rin tokna atla niam le thin lung oilona ane apiangin kolia chuan apui thina stress ti zia omnan ring tak takin an au thin thakhat le achan ve nuwa chuan keji som zetin arina atla niam ta zenia mule turin a in peile ta ni swimsuit aleya swimming pool a kalin zenia nen anin muwa zenia hian instructor na athoka reivak lo anin biak nu chuan pool chunga chuan an luta tui an cheng dun ta in neina a nula pakhat kha alo kal veya zenia bial nu anga in hriat tirin engkim akal tluan vek thu te asoya ania chu avoi ni na tan aril ru anale ta hle mai ama theigil tumin zankwa in party aneya zu a in treu bok atuk zinga chuan kolia khuma amu chu a har chuan saruak vekin a omti a hreta zan masalama thil thleng alo langa ania chu mi tu ti hriat lo nen an ho dun dona ma se kolia chu ahun taka alo thleng chupa chu amaya nekin ania chu a chan chuak ta ni chu mi tu ka chuan anu ina akal lea engkim a hril veka anu soidan chuan ania hian apa hnen atangin hliam khir tak chin fel lo aneya apa hian anau pan lain akal sanani chu wangin zenia chu atana thalo chung poin akop arem ti pha ta ani ania chuan a soitum chu a hre thiama atuk zinga chuan apa muturin kalatum ta kolia chu a driver ta na la a chan chu an kaltum na hi darkar nga vel zet tlan ngai ani wangani
an kalna Korea hian nai deuh atum fowa ti chuan adu ti alan tira ma se ania hian athil tum chu alo hra chiang hle atopa chuan apa Sergei chu an va muta a chuta chuan meiche pakhat nen an khosaduna ania chuan engwangin nge anuna ain rol du lo ti azota Sergei ro chuan a birthday a thilpek kenga alo kal lai kha a hriat non tira ma se ania chuan tukvera tang chuan a thlir liam ta ni zana ania chuan kang mai ati chuak pala thinga sak in chu a kang du hle Sergei chuan a in ati kana wangin alung oi lo hle a ania chan himpo angai tu alo Kolia chuan ania kang chu aron timit thei shama ti chuan ania le Kolia te chu an ho nga la anin then mai in ania chuan Kolia nar chu a fopa Kolia chu a ho konga chuan khovel chung daya ommek ang mai ani adar thalang po pangpar leinan a shala mundanga ve thung chuan zenia chu ania muturin akala ngai dam adila hun engemaw chen anin biak nuwa anin mangai ta ni Kolia chu pangpar kenga aron kal chuan mangai na antlan dun lai chu a muwa beidong takle riru na takin akal le ta ani atuk zinga zenia le ania chu an hara zenia chuan thakhat kalta ain a mel a thazok ti asoya chu athu soi chu ania chuan chutianga inzom na nget lo le chiang lo tak adu lo thu asoya anin hnial le ta zenia chu akal bo le ta ani chu mitlai chuan Kolia te ina akala abula om adu thu asoya ma se Kolia chu athin rim ema tuna chuan a chair to awangin a sponsor anga an inzom na atop to ti asoi ta boka atuk zinga chuan Natasha te ina akal le a ma se tu ma in kongkharan hong theilo an then omte tukverle pipeline mangin engtin tinemo alon kai theita shama Natasha nen chuan in mulein chumi hnuwa chuan Natasha le ania chu an chuaka thil engemasoin an rilru po a hadam hle atuk zinga Sergei chu ania muturin aron kal le a pa thalo ani awangin ngaidam adila anau panlai ang khan alam pui le bok an pahnia anin rem le hnu chuan ania chu fitness marathona Kolia muturin akala Kolia cold drinks in lai a muwa rang takin a paisaka a sponsor angin thu neina ala nei thu asoya tin a chair tok lo awangin engpo thlengse a tranpui chu amo phurna ani thu asoi bok marathon a hian an tel ve ta an theina zongin atop an thleng ve ta ani ti chuan atopa Kolia chuan a huai sen na zong nen ania chu a fop ta anuna avoi khatnan ania chuan melan dan tur ngai tu lutuk hian hlimna min pelo ani ti a hre chuaka hlimna dik tak chu Kolia ang boka ma ni na ang taka in pom thiam apoi moa a hriselna ti changtlun tumin na satakin athok fo thina ma se a melan dana a buai ngai lo ania chu ama ang ni turin a be na sat pha hle ani